BKL Visual Production clear tu zong te chibai vek ule intana thubeng war thlak le mi Thiamte nan tarlan kan ron chop chwa sak don chewa uluk ta kamin lo clear sa kamin lo ngai thlak sak turin kan som chewani ama sain Mumang le Suangtuahna Hrilhfiahna kan ron tarlang don ani pakhanna chuan rilrulam zirmi te chuan zan mut har san nei thin te chu midang te ngai tuana kanom thin wang ani antia chu wangin imu theilawa zana rei tak tak I mention chuanin mi tu emongai tuana ilwa fo chen te na ani imu manga ilo thlog ani chuan rilrulam zirmi te chuan ma ani nun thlak chak na le thiam thil kan nei te lan chwa tir chak na nei mi ini ti atilang antia ithil ti chak em le ithiam thil te imu manga lo mu fo thin ani chuanin atakalan chwa tir tum fo thin ang che mi inan ngai che ani chuan imu manga 80% an lo lan na chen sa imu mang azavi ai tam lwa tu chu tunge ani ti sha tumla angai hle che ani ti pomtok mai ro kan mu mang te hian kan ngai to na lang lo lama ron phor chuak na sa le a 80% hi chuan omzenei takin kan ngai to na alang lo unconscious thoughts kan ti aron pholang thin ani dutlia chuan Mumang te hian kan ton hriat thalo tak tak te atibo ve the ani imu manga imi hriat imu chuan amudona angai to cheti na imu manga imer hriat emo ingai em imu reng ani chuan ngai hle cheti na ania idu em istaruk em le ilo ngai ruk ve em te ani phei chuanin bo zui top mai che ani Suangtuahna man lain le khabui chhar theilawanga hunbi po ichhutin ivong dik theilawang hi chu 100% ta dik iturangai ani Mumang control theite chu mingai to anaril tak le ton hriat mak tak tak nei te anni imumang ilo control ve the ni chuanin miril takini te in pomtop mai ro bok khup chunga mu ching hian Mumang mak tak tak rap thlak le sexy tak tak an mangdu antia hetiang Mumang te hi ipumpel du ani chuanin bok khup lova mut izir sham ngai don ani Suangtuahna man na sathian hun kal to kan thil ton na tak tak te thengel na konga na satakina pui theya chuwangin lim omle anuam theyang berin Suangtuahna te lo mang thin don nia tutlia chuanin zan mut dona ngai tuana kan sen na sallu tuk awang hian 85% lain mut thei lo na le mut chwa lo na min nei tira chuwangin mut mu pe taka twa du chuan riru sorbing lutuk tur laka kan inven thiam apoimo hle ani adutlia chuanin mi Thiamte chuan lukham pakhat aya tam kham thin te chu mishing aruk taka har satane depression stress le lungte nui pui cham thin mi chuan chungrila malriang na anei tlang pui kan har satna te le kan feelings te kan thup du luata hetianga omchang hi chu kan nei foin karing pathumna chuan mi emotional em te hian thil engkiman ngai to na nen an kai kop china hei wang hian mi big ni na sang jok thil control thiam theina riaw an nei thin an ti tu theya Suangtuahna soiwak wak thin mi te hi unconfidence level asang an ti ole tun chungatan chuan khadi zong khani phot sela ka thil ron chop chwa sak cheu hi chain ti le ti lote tin in ngai dan chim te po comment section lama khan ron soita ula chunjong zel indu le du lote po in ron soi vek donya tin kan channel hi min lo subscribe saka min lo like sak cheu turin kan som cheu ani mutui mangcha ni man nuam vek ule